Thirtute chibai ule, Amy nen hmaichhanah tih programme episode pahnihnaah hmeichhe rilru hriselna, mental health, leh thihul, menopause, chungchangah Doctor Zothanzami, Associate Professor and Head, Psychology Department, Hrangbana College ni mek, Certified Practitioner, Neuro-Linguistic Program, FNLP USA, Covid 19 Committee on Psychological and Social Guidance ah committee member ni mek leh tuna Mizoram Psychological Association a Secretary hna chelh mek kawmna hun kan nei dawn a ni. Doctor Mazami kan ti mai a, hun tha min pe dawn a, kan lawm tak zet a ni. Ani hi mi buai tak, mi tul tak a ni a, vawiin nia kan thusawi tur hi nasa taka amah pawhina a lo zir tawh, a lo tawn tawh te pawh a niang chu a hnen atangin kan ngaithla thei dawn a, kan lawm hle a ni. Tichuan kan ti nghal, kan inzawt deuh nghal pawp pawp mai anga hun tam zawk kan neih nan mental health kan tih fo hi enge a awmzia? Aw, rilru hriselna tih kha ni tawp mai a mental health chu. Chuan tlemin han sawi zau deuh hlek bawk ila hetah hian World Health Organization, who, khan kum sang khat zakua 48 khan hriselna an sawi fiahna khan hriselna khan thil pathum a keng kawp a chu chu rilru taksa thlarau kha ni ta ni. Chumi ni vang chuan mental health bik kha chu hriselna a maw hriselna a bet nghet tlat a ni ve tlat a, a tel lo a hrisel kan nih theih lohna kha a ni ta a ni. Chuan mental health hi pawimawh em em a ni hmeichhia ah chauh lo pawh maw tunlai ah hei a bik takin covid 19 pandemic lai te a ni a mental health a tla hniam te an ti a, hei hi thil tuna thil thleng mek a ni a, so engtin nge mental health khianin min nghawng kan tih chuan Kan nitin nun hi a nghawng tawp ta a ni. Chuan chutah chuan kan nitin nun chu engtinge hawng kan tih leh chuan midang te nena kan inlaichinna a nghawng a, kan taksa hriselna a nghawng bawk a, kan awmdan, kan chezia, kan ngaihtuahna maw khang zawng zawng kha kan rilru put hmang hei entina psychology ah chuan feelings and emotions kan tia khang zawng zawng kha kan rilru a hrisel loh chuan khang zawng zawng kha a buai ta a ni. Chumi ni vang chuan harsatna te kan lo hmachhawn dan kha a buai kha chuan maw keimahni ah khan buaina aw a buaina a lo thleng ta chuan duhthlanna kan lo siam dawn pawh khan kan mental health kha a that tawk loh chuan khatah pawh khan duhthlanna dik kha kan siam thei lo ta chuvang chuan hei tunah lockdown ah kan awm ta pandemic lai ania ah Khami khang zawng zawng kha lockdown hian a nghawng em em a, natna chi hrang hrang a lo chhuak a and hmeichhia te hi kan nasa lehzual tih ila chuan kan chi ai, natna kan hlau, kha kha kan rilru a awm reng, kan ngaihtuah reng ih kan stressed out em em ta a ni, stressed out han tih hian ah stress hi rimtawngna tiin kan let a Mizo tawng chuan maw chuanin hei ah tunlai lar em em ah hlim lohna kan tih depressive symptom psychology chuan kan tih depression la ni pha si lo maw depressive symptom hlim lohna te kha a rawn chhuak thin ta kan mang ang bawk a thil pakhat kan sawi leh lawk tah khan chuan khami kha ka ti nge tiang em em a kan tawrhna chhan pakhatah chuan tunlaia lar tak social distancing hi ni ta ni chuanin social distancing ah chuan engtia kan awm tur kan tih chuan midang te atangin kan in thiar fihlim tur a ni ta, mahni inchhungah kan inkhung hran a ngai ta, Mizo Mizo phei chu maw i kan biakinn te kan ngai pawimawh em em, kan khawtlang nun te kan ngai pawimawh em em, khang zawng zawng kha tunah chuan a theih tawh loh ta a ni. Khami chiah ah khan kan khua har, upa lampang pawh kan khua har, naupang pawh an khua har, school an kal thei tawh bawk si lo, khuaharna loneliness kan tih hi a rawn awm ta. Chu bakah chuan mal em em angin kan inngai ta a ni, isolation maw in lak hranna a lo awm ta. Khatah chiah khan ih khami rual khan ti zawk ang zu leh drugs a lo hluar bawk ta a ni maw. Pa zu rui a a lo haw chuan tunge tuar ang maw nupui fanauin an tuar. Khami ah khan ih nu Tul lova tuarna a nasa. Hei hi tun pandemic ina a rawn ken tel kha a ni ta. Enge niang ei leh in ei leh barah chuan kan buai em em, amaherawhchu chumi a kan buai rual chuan mental health hi nasa takin a tla hniam a aw, rilru buai maw, rilru tawt mi in harsatna tam tak an lo neih phah ta, chu chu mental health chungchangah chuan duh tawk hrih phawt ang maw. Sawi tur a thui dawn tiraw ui. Sawi tur tam lutuk dawn tlat tah hi chuan maw. A nih leh enge pre-menstrual syndrome, PMS, tih hi hei tunlaiin thalaiah hian an lar chho ve leh ta a, enge hei hi a awmzia ni a, engtin nge chu chu ka nei tih kan inhriat ang? Aw, hei hi chu thil common tawp a ni ta a ni maw? A chhan chu tu pawh hmeichhia kum 14 a tlin tawh chuan eng nge niang period an tih thi, than thi atangin tiang khatiang kha kan nei ta. Like hmeichhe pangngai nih chuan kha kha chu normal tur a ni, kan nei tur ngei ngei tur a ni ta a ni maw? Nang pawn i nei, kei pawn ka nei maw? Nei thin pawn i zawk ta maithei kei ni chu maw? Chuan kha kha i thlatin hian Mizo phei chuan a vi kan lo ti ta a ni maw? Kan hriat lar theih dan ber chuan aw kha kha kan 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 menstrual cycle a ni ta. Menstrual cycle hi hei thlatin kan lo neih theih na maw? Kan lo period kha thlatin kha kan lo nei ta a ni thi kha. Khami mai kha kan menstrual cycle chu a ni ta a ni. Chuan dan ranin kan menstrual cycle hi Ni 21 atanga ni 40 inkar kha mi kha a ni ta. Chuan a tawpna kha chu kan lo thi kan lo nei ta a ni. Chuan kha kha engtinge lo thlen kan tih chuan hei hi chu hmeichhia kan nihna kha a ni mai a. Khamiah khan hormone kan hormone a bik takin hormone pahnih hi A nge nia nga involve a, chu chu estrogen kan tih leh progesterone kha a ni ta a ni maw? Chu chu khang ho khan hormone ho khan thlatin khan hemi thi kan neih cycle hi an lo siam ta a ni. Chuanin hmeichhia reng reng hi thi kan neih dawnin maw khami kan vi dawn khan a hma kar khat te khan PMS hi a rawn lang thin ta a ni. Hei hi thil mak a ni lo a, hmeichhia zawng zawngah hian 20 atanga 30 percent ah hi chuan thlatin hian a lang vek ta, kan nei vek a, a thenin kan nei nasa deuh a, a thenin a hi tlemin a zia awm deuh a tih kha a ni mai a, mahse engin kan nei vek deuh thaw a nih chu. Chuanin kan kum a lo eng nge niang kan lo upa tial tial a, Tlemin kan symptom kha i a nasa tel a nasa tial tial zawk maw? Chuan eng eng nge symptom chu kan tih ang tih chuan taksa ah leh rilru ah khan han sawi leh phawt ila chuan chu kan sawi tang khan thil pahnih kal kawp tlat kha nia taksa ah chuan hei ui ka mar teng tung ka hei nge ka vung in ka hria te kan lo tia chuan ui ka kawng a na te kan tia maw chuan ka mar tlat ui ka kawng na lutuk te kan tia chuan kan chau maw kan lo chau a. Ka hnute tang e, ka hnute hmur a na aw tih te, hetia hnute kan han khawih pawh khan mar deuh teng tawng ta chuan thil ei chak huam huam kha kan lo nei ta a ni, thenin thei thur an ei chak a, inian kei ang te hian thil thlum kha lang tlat ta a ni maw, thil thlum ka ei nasat tawh viau chuan e ka vi dawn a ni maw ka ti a, nang pawh i nih ka ring chutah chuan tiraw. Chu chu lai tak chu maw i lo hmanni ah i ka lo hrethiam ngai lo a ni, entir nan khatiang ang A ni, an vi dawn a, na ti deuh a, na chhawkna an ei ang te kha i ka lo hrethiam ngai lo a ni. Chu chu nachina insawi tak kum tam tak khan ka lo nei ve ta a ni. Vanneih thlak takin i office ah khanin marching tung insawi te kha dik ta thlap ta a, ka kawr hak helai kha lo tawt a ni chu helai chu aw khalai kha ui helai hi mar lutuk ka tia ka thin a rim a ni. Chuanin keima thawhpui hi kan inhrechiang bawk ta a ni khan i I rai nih kha min ti ta ni chu ui ka rai lo nasa em em ka tia i awm dan zawng zawng kha i rai symptoms min ti ta ka in hre lo a ni tuna i sawi atang khan chuan amah nen chuan kan han sawi ta i ngawi rawh chutia i vi si chuan PMS i nei min ti ta ni khalaiah tak khan nangmah i pawimawhna kha tuna mi kan han sawi duhna chhan pawh kan ti ange Nu ka ni tawh a, fa chhuah ka nei a ni. Chutiang ang laia a hma khatiang nei ngai lo ka nei kha, khatiang anga i sawi kha kan zavai hian hria ang u tih kha i kan kan lo ti chat che ni chu. Chuan. Aw chuan. Kha kha taksa lama a ni ta a ni. Chuan taksa lama nghawng chuan rilru lamah pawh nghawng ta a ni. Chuan number one ah chuan mood hi chhe a. Maw mood hi a tha vak lo ta, kan awm hle hle thei lo ta a ni. A changin kan tra chhuak thut a, changin kan hei kan nuih te pawn kan nuih hi za bik maw, kan thinrim pawn kan thin a rim bik, kan tra chhuak maw khatia ang chi kha. Chuan chumi. Hei kan mood hi a inthlak thut thut, mood swings kan tih kha a rawn awm ta. Chuan kan huat thu te hi chhia, kan thin a rim hma a. Chuan khami rual rual ah khan pasal nei tawh te tan chuan hriat thiam tur pakhat chu sexual desire pawh hi eng nge ni chak chakna aw kha kha a tla hniam tel ta a ni. Hmeichhia kha khami hun lai khan eng nge niang kan tih ang a vulnerable em em a. Chumi chu eng nge niang thinrim thut thut, lungngaih thut thut, a then tan phei chuan a moody e te an tia, a tap a chhuak, a mood a chhe e, a bula awm a hreawm thin che si maw khatiang ang kha a lo awm ve thin ta a ni. Thil ho te ania mahse thil awlsam deuh chu thil ho te hian hei hi a lo control ve theih lutuk ta aw, a nghawng thui mahse control theih. Chutah chuan hetianga kan hmeichhia kan lo awm a nih chuan Walk daih rawh, exercise hi tha nia maw, exercise eng i exercise pawh hi tha. Phone te khawih reng lo khan. Phone kha, phone hi thil tha vak pawh ni lo aw. Chuanin i tui in tam maw, i tui in tam anga, i exercise anga, tui in tam anga, i thil ei kha tlemin han thlak Thleng lawk teh, engti nan i chi ei te kha ti tlem rawh tih te, i kuhva ei te kha i sahdah hmuam te pawh kha maw khatia ang chi kha a hua. Chuan tlemin coffee, kei ang te hi coffee in reng maw, coffee te kha caffeine awm te kha thingpui te pawh a ni tho, in tlem rawh. Zu in zu in chi zu in nih hi chu kan duh vak lo a mahse in khan awm lo thei lo a aw. Aw khatiang ah te khan tlemin lo ti tlem deuh la, i meizuk te kha ti tlem deuh la, tlemin han in khami hun lai te kha chuan aw inher rem ve deuh hret kha a ngai, kan thil ei chak zawng te kha ui ka thau ang ti ni lo, i ei chak chuan i taksa in a mamawh ni mai, ei rawh maw an tihna bik takin cravings kan neih te hi khami hun lai tak khan kan mamawh tihna a ni mai, chuvang chuan hmeichhia kan van nei em em ka tihna chu chuan cravings kha kan lo nei ta a ni sweets te pawh maw kan lo ei vak vak ta, kha kha maw. Thi kan lo neih khan tikhan thisen siamtu kha a ni leh mai a, chuan chu thisen kha a chhuak dawn ta a, thisen hi a chhuak hi a tam lem lo a mahse a chhuak ta, a thar kha i mamawh leh dawn ta, kha kha i lo mamawh pawh a ni thei kha mi siam leh nan khan maw chu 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 duh tawk hrih phawt ang. Ui a lawmawm a ni leh kha laiah khan maw entir nan khan nachin khan kawppui te kha in sawi ta a ni, ih thin te a lo chhe ta a ni, aw khalai tak kha engtin nge niang Kan pasal te a maw kan chenpui te kha engtin nge min support ang tih lai tak kha. Kan sawi chhuah ve hi ngai a maw? Kan lo hrilh anga chu information chu i pe tawh ta, tha lutuk ta a ni. Mahse engin kan pasal te leh kan chenpui te hian kan rilru an hre thei lo tih hi hriat tur a nia. Tiang kan ngui deuhin kan lo thu a, hmeichhia chuan hrethiam mai turah hian kan lo ngai thin ta a ni. Kha kha ni lo, i sawi chhuah ngai. Mizo phei chu kan sawi chhuak hreh thin maw kan rilrua thil awm te hi midang te hian a tian kan awm anga an hrethiam ve mai ang maw mahse an hrethiam lo chuvang chuan psychology ah chuan kan sawi thin chu talk about it kan ti thin a maw kha kha pawimawh lutuk ta a ni i sawi chhuah khan midang hnenah khan i va hrilh mai a ni lo nangmah leh nangmah kha i in relief ve tho kan sawi chhuah Thil min kaptu a lo awm chuan sawi mai tur. Aw kha kha i assertiveness kan tia. Thil reng rengah hian khami ringawt ni loah pawh midangte an rilru lo na ta, rilru natna te hi sawi chhuah tha. Tunlai covid lai phei chuan pawimawh tawp hei hi maw. Rilru hliam deuh a awm te khan tiraw. Kan hlau tu pawn kan hlauh vek. Hmeichhia hi kan van neih lehna chu hei thian tha te kan neih phei chuan thawhpui te kan neih phei chuan Kan lo sawi bawrh bawrh ta a ni. Kha kha kan vanneihna deuh a ni ta. Amaherawh chu mipa hi chu ni ve leh vak lo ta. Zu inah te an tluan ta, drugs ah te an tuan thung ta. Kha kha an outlet neih ve leh a ni ta. A chang hi chuan thil ni lo deuh kan lo add lawk. A chang hi chuan pasal te zun lo in ta a ni. Pasal te kha ina awm reng turin nu hovin kan lo beisei ta a ni. Mahse engmaw I space hi nupa ah hian kan inpek ve ngai. Space anmahni pawn an thiante nena thil an lo va tih khawm ho te, an thiante nena eng nge niang kan tih ang, An inkawm ve lawk ang te. Ho te, boy time kan tih ang chi hi, girl time kan tih ang tho hi an mamawh ve tih hi kan hriat a ngai. Chuvang chuanin mipa pawhin. A ninawm, min min nag reng mai maw an ninawm tih chang kan nei ang tho hian mipa pawh hi nupui te hian chang hi chuan aw ka duh ai hian ih hei kan beisei sang lutuk mah mah ve thin a, amaherawh chu kan hriat leh tur chu ih kan rilru an chhiar thei lo maw mind reader an ni lo kan pasal te an nih vang khan chumi nih vang chuan helaia min kaptu awm anih chuan kan sawi chhuak mai tur kan sawi chhuah lo a kan vei reng chuan vei reng khan mental health a ti chhia. Aw, a nih chiah chu. Tichuan a chhang em? Tuk aw. Kan hlawkpui ngei ngei ang kha kha a lawmawm. Ui, a nih leh maw postpartum blues hi enge a awmzia ni a, engtin nge kan in enkawl ang? Aw, Nachina kan sawi tawh khami hormone ah khan let leh phawt ang aw. Chuanin kan lo rai ta, kan lo rai tan ta ni tiraw. Chuan rai kha the feeling hei ania rai tih i hriat a i feeling kha i hria anga keipawn ka hre ta ni. Chuan kan hlim em em. Amaherawhchu reilo te ah khan Eng eng emawni hi rawn chhuak tan ta ni, kan luak chhuak tan ta ni, kan lo rai no ta ni. Khami ah chiah khan kan hormone hi a buai leh ta ni, estrogen bawk kha rawn buai leh ta ni. Khami estrogen khan rai no, morning sickness kan tih te hi a rawn siam a, kan taksa atan chuan kha naute rawn insiam thar kha thil thar a ni. Kan taksa kha a in adjust a ngai ta. Chuanin thlali velah chuan thlali thlangah chuan kan raino kha chu kan luak chhuak te maw khatiang kha chu a lo reh chho ta. Kan taksa kha kan kan pum chhunga naute kha a in adjust tawh ta ni. Chuan thlakua lo nia i lo hring ta ni. Lo in adjust fel tawh kha Naute lo chhuak tawh. I hormone bawk kha a buai leh ta a ni. Khami chiah ah khan postpartum blues kan tih hi a rawn chhuak thin ta. Hei hi thil mak a ni miah lo a, nu hmeichhia ti kher ang, nau nei sawmnga atanga 70% hian an nei deuh vek a. China kan sawi tawh ang tho khan PMS ang tho khan a then a nasa deuh ang a, a then a tlem deuh ang a. Khatah khan a hma mi ang chiah khan kan hlim lutuk naute neih kha kan naute kan han nei a kan han pawm chiah chuan oi khawvel hi a nuam tawp. Khami rual rual khan fatirah phei chuan kan han en ta a ni. Kum 24 ka niin fa ka fapa hi ka hring a oi hei ka bo tawp naute kha ka lo hei ka lo Ka lo la enkawl ngai lo. Chuan ka bo tawp. I mi tam takin tian ti rawh tian ti rawh min rawn ti ideas hi tam tawp ta a ni. Chuan chu chu lo ni bawk. I fatirah phei chuan mu chuah chuah thin kha zanah khan maw mu chuah chuah kha a thei ta reng reng lo. Aw khang zawng zawng kha kan hlim bawk si. Ah, keimahni ah khan inrin lohna lo awm bawk, kan hormone a lo buai bawk, khami estrogen bawk kha a lo buai bawk, khami chiah khan postpartum blues hi a rawn lang thei ta a ni. Maw chu chu eng eng nge awm kan tih ah chuan a hma a PMS a kan neih tawh ang tho khan kan mood kha rawn inthlak ta. Kan lungngai a, kan tap a, maw mood kha rawn inthlak thut thut mai a ni. Nulat lai te kha ngaihawm a ti lo. Nulat lai duh tawk a kan mut lai te khatiang kha kan ngai ta. Kan hlim lo a ni lo, kan fa khami naute kha kan lawm lo a ni chiang lo mahse mahni kan in ah khan mihring ve tho kha kan ni tlat a maw. Khatah khan lo mu tha bawk si lo, nau neih lo chau bawk, stress lo awm bawk, damdawiinah kan han en a, Thiante kha nula vek an lo nih phei chuan maw khatiang zawng zawngah khan hormone lo in readjust a ngai bawk si nen khan postpartum blues an rawn an tih hi a rawn awm ta a ni. Mahse maw hei hi thil hmeichhia ina chu ka sawi tawh khan kan nau neih hlim ina an neih deuh vek a nia, an neih dana kha chu a degree kha a inang lo a, amaherawh chu neih deuh vek a nia and Kar hnih hnu velah chuan, ni sawm atanga kar hnih hnu velah chuan kha kha chu zawi zawi khan a lo kiam leh mai a, ina kan han haw phei chiah phei hi chuan hlimna tur kha a tam em em ta. Mahse hei hi kan pasal te an pawimawh em em ta a ni, pasal te leh chhungte kha an pawimawh em em ta. Hetiang hi a awm thei tih hmeichhia hian an hriat a ngai ta a ni. Postpartum blues pawimawh deuh leh dang pakhat chu Postpartum blues atang hian postpartum depression tih hi a awm thei ta. Vawikhat hman deuh khan nu pakhat hi fa nei hlim so Aizawl veng pakhatah khan a in amah leh amah a intihlum a, a mak hi an ti em em a, fa nei hlim si engtin nge a intihlum theih le an ti a, amaherawh chu. Postpartum depression vang a ni ta ni. Kha kha a awm thei tih hi kan hriat tel a ngai postpartum depression hi maw. Chu chu i postpartum blues lo nei tawh leh tlema mental health tha lo maw mental health tha lo hnenah hian postpartum depression hi a awm thei a. Khatah chiah khan blues a lo nei tawh a chuan a blues kha a serious zel a postpartum depression hi a lo lut ta. Kha kha Thil mak a ni lo a, engtin nge kan hriat ang kan tih chuan amah kha a inla hrang ta em em ta, a naute enkawl kha, a naute neih kha enkawl thei lo tura inngaihna te, amah leh mah inhmusitna te, insitna te, ka enkawl hetiang ang ti tlak ka ni lo intihna te leh ah pasal te atangin inthiam lohna a nei anga, a in amah kha a inkil tawih anga, khatah khan hei a mood te a tha lo anga, tap tap ang chi ngui em em khatah khan a lo awm thei tih kha e eng nge niang hormonal readjustment kha a nasa leh zual te pawh a ni thei tho a leh a hmain a mental health a lo that tawk loh khan hei hi a awm thei maw a zual tihna ania chutah chiah chuan maw nachina ka sawi bawk kha khatiang ang kha tu pawhin a lo nei a nih chuan Rilru buaina te naute a nei a, rilru buaina te a lo nei a, hreawm tihna te, inthiam lohna te, inkil tawihna te a lo nei nih chuan a sawi chhuah a ngai. Thil reh reh hi kan sawi chhuah a ngai. Helai a awm hi kan sawi chhuah a ngai. A chang chuan han nin mai te hi a awm tiraw? Ngai awm e, pahnih pathum nei tawh hnuah phei chuan maw? Aw kha kha thil mak a ni lo a, khatah chiah khan i enge in adjust tur hi hmeichhe tan hian a tam lutuk. Tak khan hrethiamtu a mamawh, emotional support leh social support a mamawh, pasal te leh a bula awm te kha an pawimawh. Khat an khatiang kha kan inchhungah fanei kan fate emaw kan nupui te emaw fanei an lo haw anih chuan an an dinhmun kha tu pawh hian kan hriatthiam a ngai maw khatah khan a stress level a sang, a taksa chak lo Mo tan phei chuan inthlahrun a na aw kha kha pawimawh chuan chuan rawngbâwl rawh tih te khan a chi lo maw chu ai chuan nang chu kan lo awl ang che naute nei a i naute ah khan in concentrate rawh tih te kha tha maw pasal te pawh ni tho kha kha maw. A pawimawh hle mai chu chu i thalai te leh pasal la nei tur te maw fa la nei tur te khan ngun takin lo in ngaihtuah ula tuna Doctor Mazami sawi kha I ti mai ang. In la tawn chhoh vek tur a ni. Ti kan fate thleng pawhin a pawimawh tak zet a lawmawm hle mai. I keimahni mi mihring khawsak dana inchen lo hle dawn a, khalai tak kha ka ngai pawimawh khawp mai a. I khalaiah khanin thenkhat te chu i mo mona ah pawh nuamsa taka awm an awm lai khan i pasal nen chauh a han awm chi angah phei te kha chuan i khatiangah te khanin pasal te khan in support nasat a ngai dawn a ni tih kha kha kan doctor in a sawi a, i sawi thui a chak awm mahse a topic dangah kan kal leh tawh ang aw umm a nih leh maw helaiah hianin hei anmahni hianin ahh Psychology mitin tan tih hi an ziak a ni, an chhuah a ni. Hetah hian Doctor Mazami ngei hian hmeichhe thi hul chungchang menopause tih hi a ziak nghe nghe a. Ih menopause a kan luh hmain he lehkhabu hi a tha lutuk a, naupang enkawl dan te thil chi hrang hrang a awm a ni. Chu chu ih kei ngei pawh hian hei ih An chhut hmasak ber tum a mi ka lo lei daih tawh a lo ni a, March ni 23 2019 ah kan pa ngeiin a min lei a ni a, ih chu chu kan sawi duh a, hei hi ih nei vek ang u, ih a pawimawh tih hi kan sawi hmasa duh a ni. Tichuanin he lehkhabu ah hian hmeichhe thi hul chungchang hi a lo ziak daih tawh mai a, ih Mizo te hianin hetiang chungchang hi ngaihthlak hi a tam lo em em mai a ni, engtin nge kan hmachhawn ang Hmeichhia te i zawng zawng ina kan tawn tur a ni si a, helaiah hian kan mithiam hian a lo ziak daih tawh a. Chuvang chuan tunah hian kan zawt dawn a ni, thi hul hi engtik kumah nge hmeichhia ah hian a thlen tlangpui? Kum thi hul tak hi chu hei stage hian a kal ve a maw? Keimah chanchin kan sawi lawk ang e, hemi chungchanga ka rawn tui, ka tui pawh a ni lo, hemi chanchin ziah a tul ka tihna hi min nui min nui a ka thiante ho pawn deuh ber kher a che min tia mahse rin loh deuh hian hei ka lo cancer hman tep a ni keimah hi maw chuanin. Khami ka biopsy a chhuah atanga ni thum velah hian min zai nghal a. Chuan a first stage kha lo ni tawh, lo ni tan dawn, a lo in tan vel a. Chuan rilru ah pawh inngaihtuah hman lo hian min zai a ni. Zin kha ka tum a, ka zuk zin phawt anga min zai dawn nia aw ka ti a. Doctor khan Engti ngei chuan chu khawngaih kal dawn a tia. Aw ka ka zuk zin lawk ang hei ka fate college an kal dawn a ka zuk dah lawk a tia ka la phal lo a ka zai dawn che a tia. Chu chu zir tawp ni a nia. No ni ni nga ni a nia. Engti nge thawh tan ni ah ka zai ang che tia engti nge thawh tan ni ah min zai thei ang ka course ka la zo lo ka tia. Va zo rawh min tia ui intia ka course chu ka zawh ang aw ka tia. Nileng thak hian class ka course ka la zawh lohna class hi ka la a midang duh ve ka phal lo a ka zawh ta. Chuan inrinni chu chu Friday in ka zo a Monday leh khami inkar khami weekend kha hun min pe a Monday han min zai ta a ni. Chuan ka rilru ah hian thil tam tak a lo lang a, ka rilru kha a in prepare hman lo reng reng min zai dawn khan mahse cervical cancer neih ngei duh zai min tia ok min zai ang ka tia min zai ta. Chumi ah chuan ka rilru a lo lang chu keimah ang hi an tam i sawi ang chiah khan keimah ang hian lo van tam dawn em rilru a in prepare na hman miah lo ah Period buaipui buaipui a, a kar leh ah chuan menopausal kha ka ni nghal ta ringawt mai a kei kha chu maw. Chumi ni vang chuan engtin nge kum sawmli plus awrh nih chauh a inzai te kha chu hei nge niang neih kha chu ka la duh bik vak lo a, khami vang khan hemi lehkha hi ka ziak duh ta tlat a ni keimah pawh hian maw. Chu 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 i mahni history ang zel hian thil hi kan ka ka eng nge kan tui chho zel a chuan i tunah pawh hian i research hi ka ziak vel ka tih ka tum hi ka ziak vel mek a ui mahse covid hi aw covid hi awm ta tlat a maw kan ti hman ta hrih lo mahse ka ti tho ang a ka tia chu chu kum sawm Hmeichhia hi kan rilru hian kan thihul hi kan lo in prepare ve hi a ngai lutuk a, heng chu kum sawmli kan tling dawn a nih chuan kan lo in rilru ah kan lo in siam ve a ngai tawh. Fa ka la nei lo i la tih dih phei chuan nei vat vat kha a hun tlat maw? Heng chu perimenopausal hi chu kum sawmthum kum sawmli tlin dawn hi chuan a in tan der tawh ta a ni. Chulai chu pawimawh ka ti a chhan chu i Mizo ah phei chuan hmeichhia hi tunah hian i I mahni kut leh ke a ding an tam a ni. Pasal nei mai lo hi kum sawmli, kum 45 thleng te pawh a la nei lo hi an tam a, nakinah a ni mai te han tih mai hei khatiang te kha an tam a, chulai i sawi ah chuan ka lo belh leh zawk a nih chu, han chah mawlh mawlh te. Aw, perimenopausal kan tih chu menopause na tura taksa a lo in hei a lo insiam rem kha a lo insiam danglam a lo inbuatsaih kha ni mai a maw? Chuan a hun hi a hma kan sawi tawh ang chiah khan hmeichhe tinah a in ang chuang lo a, a thenah a hma deuh ang a, a thenah a tlai deuh ang a. A chhan chu hmeichhia hi kan Thi kan nei atang hian rai thei tura ngaih kan ni ta a ni. Amaherawh chu a hun tha lai ber chu kum 22 kan tlin tawh hnu hi a ni ta. Leh i fatir i neih dawn chuan kum 30 i nih hmain neih hi a hrisel lai ber kan ti bawk ta a ni. And fa i neih dawn a nih chuan i kum 40 i tlin tawh hi chuan i fa tam zawk hi chu i neih tur ang hi chu neih zawh i tum tawh dawn nia te pawh hi kan intia a chhan chu mi kum 40 a tlin tawh chuan hmeichhia hi eng nge niang kan tui aw kan ovary a kan tui kha a quality hi tla hniam ve tial tial ta naute lo piang kha a hrisel lo leh a sawngnawi bakah chu A hma kum 23 inkara kan a quality kha a tlahniam tawh maw keimahni kan ovary a tui pawh kha khami ni vang khan khatiang khan chuan i tikhan kan ni kan period tinin tikhan kan tui kha kan lose ve zel sia hmeichhia khan tikhan kan a tlem tial tial ta kan ovary atang khan chuvang chuan awmzia chiah chu kan perimenopausal hma hei ti mai ang tikhan a lo in tram chho ve zel kha a lo ni ta chuan Kum 40 i lo tlin chhoh tawh chuan kan period te hi lo mumal tawh lo ta ni hmeichhia chu maw a hma angin a hma angin kan neih zat zat hunah te kan nei tawh lo a, ah ni sawm entir nan aw a skip te lo awm ang a, entir nan ni 19 ah period ka nei ziah thin kan ti nih chuan entir nan ni 19 hma ten a lo awm deng a, a nih pawh a hnuh fe ah te a lo awm ang a tikhan a buai ang a, chuan thil pawimawh deuh pakhat chu hot flashes hi an tia hot flashes hi an tia lum up up. Thaw sa up up, vawi leh khatah taksa sa vur thlan tla zawih zawih te kha mutna te khan a lo awm thei ta ni chuan hei hi hot flashes hi a chuan kan mut te buai maw mahse hei a awm vek lo tih kha kan hriat leh kha a ngai ta chuanin ah upa lampang hi chu kan lo thau ngei bawk a aw thau kha a lo insawh muk tawh ta chuan leh ih sexually hian kan lo danglam mipa hmeichhia te hian kan lo danglam em em thei a hmeichhia hi. Ah eng nge niang chakna te lo tla hniam a, kan serh te lo danglam a maw a lo ro a, lubrication te lo awm zung zung thei tawh lo a, chuan ah kan eng nge niang kan chakna maw libido kan tih te pawh a lo tla hniam ta, khatiang zawng zawng kha a keng tel vek ta a ni. Thil sawi nuam hi a ni vak lo a, Mizo phei chuan sawi hi kan chak vak lo, amaherawhchu aw a sawi hi ngai psychology chuan kan sawi phawng phawng kha a ngai ta, so aw. Kan mood te a lo tha lo anga, mood swings te a lo nasa anga maw khatiang ang khan zan lamah nasa leh zual tih kha kan hriat a ngai bawk ta. Chu chu hemi hun hi maw kum thum, kum li, kum nga te pawh a ni thei kan taksa lo insiam rem menopause atana lo insiam rem hi amaherawhchu khami nei vang khan Fai nei thei lo tihna kha ni leh lo ta ni aw kan taksa kha a hma ang a ni tawh lo tihna kha ni mai a aw of course rai kha chu har deuh hlek tawh ang a hma rai zung zung ang kha chuan amaherawh chu kum sawmli hnuah pawh hmeichhia kan la rai thei tho tih kha kan la a hul tawp a nih loh kha chuan kan la rai thei tho amaherawh chu kan hrisel lai hun ber kum 20 atanga 30 inkar kha chu kan tluk pha tawh lo tih kha hriat ve mai mai a tha. Kha kha enti e khatah khan maw perimenopausal nia kan inhriat chuan chu kei pawh chu ka ni ta ka ni tawh ta ka hria a Gaini hmuh vat hi a tha Gaini khan ultrasound te lo tiang a kan chhul te pawh kha kan lo en ang a chuan kan hnute te pawh kan lo en ang a kha kha cancer te hi tunlaiah cervical cancer hi hmeichhe zinga sang ber khawvelah a ni ta a ni kan eng kan tih ang chhul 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 kawng an tia mi hemi hemi englo lai hi. A cervix lai hi maw ah khawvelah a sang ber hmeichhe zingah chuan chumi ni vang chuan hei pap smear te hi a nuam lo gynae kal hi nuam miah lo mahse hmeichhia chu kan tih ngei ngei ngai pap smear tlai ai chuan tlai ai chuan kan lo tlai tep ka regular hrim hrim a kei pawh ka tlai lo a ni mai a lo regular lo ilang chuan tinge kan awm ang kan hre lo chumi ni vang chuan kan perimenopausal tawh hi chuan gynae ah maw kal vat a tha. Nuam lo mahse tih hram hram kha kha ka ngai ve. Tha lutuk kha kha i amah hei a tawng ngeiin a sawi chuvang chuanin i keipawh ka kal vat ang. Kal vat rawh. A nih leh maw khatiang ang a lo nih khan i perimenopause a nih hnu khan menopause kha a thleng mai nge khalaiah khan engtin nge? Aw tunah khan ka sawi chiah a a inang lo a then chu kum khat hnuah te pawh perimenopausal kum khat a nia. Chuan an menopause thei. A zawm mai. Aw. Amaherawh chu maw a ni vek lo a then chu kum tam tak te pawh ni thei. Kum hnih, kum thum, kum li, kum nga te pawh ni thei. Ah tikhan muangchangin taksa kha lo insiam rem ve a, kan estrogen level te a lo tla hniam ve tial tial a. Maw kum hian a hril ve lutuk a, chuan i perimenopausal kha rei tak i lo nei ta ni. Chuan A karah khan thi kha i nei leh zeuh ta. Chuan khami awm chu i la menopause lo tih kha a ni ta a ni. Mahse i thi kha a eng nge niang a kha tial tial a. Engtin kum khat te i lo awl a nih chuan i menopause tawh tihna a ni mai. Kum khat hi an nghak thin. Kum khat i thi hul chuan i menopause tihna tiang deuh khan a lo kal ta. Kan menstrual cycle kha tawp tihna a ni ta a ni. A nih leh chumi I insawi ta a tikha chuan a hma a hre lo khan kan hre teuh ta a ni. Perimenopause ka kal mek tih lo inhria emaw hre lo tan te khan engtin nge kan pasal te, kan fa te, kan chenpui te, kan nu leh pa ten min pui ang. Engtin nge hei khatiang hot flash te kha ka lo nei ta se ui khua lum aniang te han ti mai te keini ah te pawh kan la nei mai thei a ni. Khatiang ang inhre lo Tan khan lo inhre ta pawh ni se, inhre lo pawh ni se, engtin nge Gaini a kal bakah khan. Gaini kal kha maw a pawimawh lutuk ta ni. Chuan hemi bak hi chu i kan sawi chhuah ve ngai. Hmeichhia chu kan inhre thei a, hei nang pawh girl gang kha i nei ve nge anga kan nei tlangpui ta. Keini pawh hi kan innawr chhuak thin a college gang ang sawn. Hei rual ṭhip ṭhep a lo awm phei chuan a nuam em em ta. Khatah khan ih hmeichhia hi chu kan van neih leh ve na chu kan rualpuite ṭhian kan neih te ah hian kan in share khawm ta. Kha khan emotional support ṭhat deuh hi min pe a. Leh maw hmeichhe chungchang hi chu keimahni chungchang hi kan pasal te kan hmangaih ber an nia engati kan hrilh hreh ang maw kha kha a ngai ve tlat. Keimahni hi kan in open a, makhata min lo hrethiam lo a nih chuan Hawh psychologist i hmu dun ang tih te pawh a ni loh pawn ka in entir duh sia Lukawrawh doctor hnenah min hruai min hruai la i lo lut ve dawn nia i ti ang a, a hma khan doctor kha phone lo mai tur a nia maw khatiang te pawh khan aw. A chhan chu maw Mizo ah chuan khatiang ang te kha i tunlai thangthar te hi chu an ni lutuk lo tawh zawk a i khatiang ang te kha Mizo ah chuan pa lo nia inhriatna ang te nei ang te hi an la awm. Ni te hianin an sawi a ni. Khalai te kha a pawimawh pasal te tanpuina ih kha kha pasal te khan han tanpui teh u kan ti nge a nih leh maw umm ah kan sawi hnem tawh a ih a dang pawh kai chak deuh ka nei a amaherawh chu ah engtin nge hetiang ang psychology chungchang hrim hrim ah hian nangmahniin Eng emaw hmalakna leh khatiang ang khatiang ang lo awm ta se, entirna Gaini ah kan kal ta a, Gaini kal bak kha lo mamawh ta ila tih ang te, ih clinic te awm em engtin nge khalai vel kha tunge kan pan ang? Aw psychologist hi chi hnih kan awm ta ni, psychologist counselling psychologist ho hi kan awm ta ni, chuan clinical psychologist an awm ta ni maw psychiatrist kha chu dah tha ta ila ni hi chu damdawi lampanga mi treat thei a ni ta chuan psychologist chuan enge tih ang kan tih chuan psychologist chu pui thei tu a ni ta ni chuan khami kha entirnan postpartum blues te alo nei ta ni tu emaw in Inte blues i sawi te kha tha tawp keini na kan lo hriat chu a depression chin chiah kha ni ta maw? Blues ah kha chuan psychologist khan a pui thei ta ni maw eng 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 emaw a zirtir anga chu chu kan akinah tumi hemi kan kan classify zawh khan kan hrilh cheng a chuan chu bakah chuan i Clinical psychologist ho hi chu a natna psychological disorder kan tih khang bik ho kha entir nan depression kan tih te depression hi lar em em a tunlai ah kan hlim loh deuh chuan ui depression kan ti ringawt a mahse kha kha depression a ni lo depressive symptom a ni mai ni maw hlim lohna a ni mai ni depression hi chu natna entir nan cancer natna te kan tia tiraw TB tunlai ah covid te kan ti ta. Khatah khatiang ang chiah khan depression pawh hi natna a ni ta a ni. Chuan depressive mood maw hlim lohna, lungngaihna a lo awm ve leh ta a ni. Kha kha chu psychologist tu pawh kha i rawn thei a, counselling kha a ni tawh mai ta a ni. Khami counselling ti thei tur chuan hei hmeichhia bikah chuan Women's helpline te hi a awm ta a ni. Toll free 181 kha ni tawp mai a ni. I phone i pick up anga 181 i dai lang a aw helpline kha a awm mai ta ni awlsam lutuk maw chuan chu aia tlem a personalize deuh i duh chuan hei tunah hian Hrambana college hian counselling online counselling unit kan siam ve leh ta khatah khan duh leh hei Amy hian keipawh a ni tho a in zawt mai anga chuan number kan nei a, kha kha in rawn call mai anga chuan keini in kan lo dawngsawng cheu anga maw chuan khat atang khan personal counsellor in duh leh psychologist kan lo pe mai cheu anga kha kha a tih ve leh theih ta a ni. Chuan mahse engin natna bik ti kher ang khang kha chu clinical psychologist entir nan postpartum depression tih a te depression Menopause vangin a lo awm a awm thei aw major depression a ni thei a ni lo pawn other psychological natna dang a ni thei rilru lam natna dang a ni thei khatiang ah kha chuan a bik takin tunlai covid ah nasa em em a khatah kha chuan hei clinical psychologist tam tak kan nei a private practice anga awm te pawh kan nei a entir nan ah hei Lalawmpuia te pawh maw ah. Revive Pro a nei ta. Chuanin hetah Rosewood Hospital ah te pawh Doctor Diki hian a siam a, psychologist, clinical psychologist Doctor Remi te pawh an thu reng ta. Chuan hetah Republic Vengah Shining Star Rehabilitation Centre Becky clinical psychologist a awm a, khang te pawh kha pan thei a. Chuan a number kha ka pe vek cheng a, mamawh tan maw chuan clinical psychologist dang Julia Vanlalruati a awm leh a, ani pawh kha a pan theih a call theih reng a, pan theih reng maw? An lo awm ve nual Aw ne awm ve neuh neuh. Chuan a number chu tikhan i call thlap ang a maw duh leh englo angin siam ta ila tikhan kan ti dawn nia aw. A lawmawm. A nih leh maw? I sawi duh apiang, i ngaih pawimawh apiang min han chah teh le a tawp nan. Aw a tawp nan chita ka sawi loh pakhat chu Menopause leh haihawt hi kal kawp ta ni maw? Memory hi kal kawp lutuk ta ni. Hei hei keimah pawh khatiang min ka chhul an paih hnu khan kan thiannu pakhat hi ui tiang hi ka nia thil hi ka hre thei lo ta riau mai ka tia kan thiannu pakhat khatiang situation a awm ve tawh khan diary nei rawh hi min ti vat a ni. A, diary hi kan nei mai lawm a ti a. Chuan engtinge chutah chuan engtinge tia thil tul apiang hi tihian ka theihnghilh loh nan hian ka diary ah hian ka zawh a, ih reminder ang hi ka ziak zel a. Chumi ah chuan enge tih tur vawiinah ka tih chuan ka keu mai a a ti a. Ka ti ve chiah lo a, amaherawhchu tunah chuan fridge hmaah hian tiang ka ziak ta zel a. Kha khan ih leh thil pakhat Chu ka hna in a zir bawk a, i calculator hi ka hmang duh lo ni. Chuan maw calculator hi ka hmang duh lo va, chuan a chhan chu ka thluak kha ka sawi zawi a ngai. Pakhat pahnih belh ah khan thluak sawi zawi hi a lo ngai lutuk. Menopausal hnu phei chuan thluak sawi zawi a ngai. Chuvang chuan thil ho te eng emaw kan ngaih Chu chu han belh teh u kan tih pawh hi ngaihtuah neuh neuh ila kha kha kan lo maw kan lo a lo tel a, a chhan chu tikhan kan lo chawl a la Alzheimer hi lo hnai mai a ni maw kha kha tunlaiah Alzheimer a lar sia chuanin menopause mi in a thleng tawh a nih chuan calcium ei aw calcium ei hi pawimawh lutuk a chhan chu i estrogen hian aw kha khami kan hormone kha a lo tla hniam tawh ta estrogen a lo tlak hniam chuan kan ruh hi nghawng ta tlat a ni maw kan ruh hemi englo hi mak ve deuh chin taksa in kaihhnawih dan ni maw kan bone density an tih kan ruh hi a nghawng ta chuvang chuan calcium dose hi thla khat ei a ni tawp ta a ni to lo lutuk shell cal te hi tlawm lutuk maw thla khat kha i ei tawp ang ei pawp kha pawilo mahse thla khat chhung nitin mum khat i ei ang chuan i chawl ang maw Kum tluan a ei a ngai lo, alternate pawh a ngai lo. Kum kum khatah vawi hnih dose i ei chuan entir nan January a ei ta a nih loh chuan July velah ei leh rawh thla khat chu. Kum khatah thla khat ei tawp. Kum kha dose khatah kha thla khat tawp kha ei la maw chuan i duh leh chawl vang vang rawh. Calcium hi tia ei kum tluan a ei a ngai lo maw kha kha a pawimawh lutuk kha khan ih kan ruh kha a veng a bik takin hmeichhia osteoporosis hi a lar em em a tunlaiah kha kha menopause hian a keng tel ve tlat i a chhan chu kha hormone kha a awm tawh lo vangin maw chu kan hriat reng tur chu menopause ah chuan hihi maw thluak kha memory kha nghawng ruh a nghawng. Chuan aw a kha kha chu hmul te hi to tawh lo. Aw chuan i thil dang leh pakhat chu weight gain a awm ta a ni. Weight gain hi hei dul dul hi chhah tual tual ta kha kha exercise exercise simple walking kha a pawimawh lutuk ta. Chuan Khami a i lo burn out loh kha chuan a dawt leh kha chu zunthlum leh BP sang kha ni leh ta ni. Khang zawng zawng kha kan fimkhur a ngai. Kan health kha next chapter ah hmeichhia chu kan lut tawh menopause hnuah kha chuan maw khami next chapter ah chuan kan fate an lo lian tawh a nih chuan keimahni duat chiah kha kan in Maw kha hmaba kan i tawh mai mahni tan khan mahni leh mahni pasal te tan kan induat ang a kha kha usually kum sawmnga tam zawk hi chu kum sawmnga kan kum sawmnga velah khan a rawn thleng full in kum sawmnga velah khan rawn thleng tur anga ngaih a ni ta a ni aw. A nih leh nangmah ah maw i khatiang ang het heng intawn ah khanin i pasal hian a support tha che in i hria em? Ti daih teng. Aya! support tha ti tawh mai a kan tih loh te chuan mi pawi kan sawi ka sin maw aw mahse i ka involve nasa kan pa hi kei chu i eng aniang demanding deuh hi ka ni ve a naupan lai atangin leh kan pa hian min support tha em em a ti tawp ang naupang min enkawl puiah te khatiang khan Chuan boy time hi ka pe nasa ve bawk a maw. Chuan heta in lamah hi chuan min support tha. Naupang pawn an ngai aw naupang pawhin min enkawl pui nasa. Ka tih theih loh chinah hi chuan ama kut hi a ni mai a. Khatah kha chuan aw ka fak thlawt ve leh si ta a ni. Of course mi tumah hian perfect lo tih hi kan kan pawm a ngai a, a lo ti thei lo nih chuan thinrim mai lo ila ok ti thei lo nih hi ka ti aw kha kha a ngai ve. Hmeichhe ah chuanin khalai tak kha maw i min han sawi zau sak leh lawk a tawp nan kan ti tawh ta, nangmah ah chuan tikhanin i i handle thiam mai ta ni in pa kha a tih theih chin leh tih theih loh chin kha tin va phut chin tur leh phut loh chin tur i hre vek ta ni, kha mi hre lo te kha min han hrilh teh. Aw, ai kan beisei entir nan i kan pasal te an nia kan hmangaih a, mahse engin kan beisei sang thin hmeichhia te hian maw kan thil tih theih ve reng pawh hi engemaw pasal te tih turah hian kan beisei tlat hi awm thin. Khatah khan kei chu keimahin ka in enkawl thei kan tih ve hi a ngai a, ka pasalin min lo pui anih chuan ka lawm ang maw, amaherawh chu Ka duh miah lo chu kei chu ka pasala va in engkim va in nghah kha ka tak khan chapo ve ar maw mahse hei self worth hi kan neih ve ngai engkimah kan pasal te chu hmeichhe tan chuan khitah kan lu an ni amaherawh chu keimah pawh hian tih theih ve ka ngah lutuk a ka tum ve a ngai a leh A nihna ti thei alawm hei entir nan tunlaiah phei chuan hei everything hi hei computer hi ni vek tawh kan pa min zirtir vek a tirah te chuan typing atang hian min zirtir tunah chuan ih kan pa kha ka va buai ka va pur a ngai tawh lo a tirah chuan ama min tanpui vek ka mamawh chu min provide tho chu chu i mamawh a tia ka phone thei keimah in ka lei ngai lo hei hi hmang rawh hmang rawh min tih ang ang hi ka hmang tawp. Ka computer te pawh a ni tho. Amah khatiangah chuan min provide vek. Amaherawh chu keimah in tih theih chin kha ka lo nei ve tlat ta a ni. Kha kha hmeichhia kan nih vang khan hmeichhia te tam tak hi phut em em lo ila, space pe ila chuan kan kan tih theih loh chinah chuan rawn zawk ila, min lo pui teh tiin han request ila request hi lawm ve a mipa chu maw demand ai chuan kha kha tlemin han insik sawi deuh hi a ngai ve thin mipa nia tih tur a lawm hi ti lo ila mipa in a theih chu keipawh ka thei lawm tih attitude hi nei zawk ta ila maw a har deuh mai thei amaherawh chu kei kan intih awk aw inzir a nih loh chuan kan tuar leh dawn si a tiraw a nih leh maw Tunlai inngaihzawn laiin tleirawl te te an inngaihzawn lai chuan an caring em em ta a ni. Khalai kha a tawp nan tak tak khatiang an caring em em ta a, inneih hnuah lo ni leh em lem lo ang chi. Khalaia hmeichhia ina ih engtin nge niang a lawm lo entir nan ih pasal a lo nei ta a, an inngaihzawn lai chuan inkai vel khatiang ang engkim bag ken sak ang chi khatiang ang kha tunlai age An ni ta ni. Kha kha a ni dawn si lo va, kha kha han cha teh. An beisei dan tur leh anmahni in adjust dan tur te. Hi tlangval te chuan an nula te kha an impress a ngai alawm maw, impress kha a ngai a, khatiang khan an ti ang chu an impress nan khan. Amaherawh chu kan hriat reng tur chu emotionally chuan hetah rilru chuan Hmeichhia te hi mipa te aiin kan chak zawk tih hi kan hriat reng a ngai a, fa kan nei tawh, fa neih nat zia kan hria, na tuar te hi hmeichhia hi fa nei tawh phei chu kan chak zawk deuh nia, in pa pawh dawi ve tho ka ring, mipa hi maw an ni miah lo tih ang hi, intipa piang hi i hria em, an zuau maw aw, chumi ni vang chuan hei hi inngaihzawn lai leh Inneih tawh hnu chuan mahnia kan colleague nen kan lo sawi chiah tuna i sawi chiah kha maw kan inngaihzawn lai chuan i thil te hi an ti zung zung a tunah chuan nang hi kan ni vek tawh maw kha kha kan lo sawi chiah a a chhan chu i keimahnia an attachment kha maw an bond kha a a chak tial tial leh mi mi kha keimahnia an innghat tial tial a anmahni hi. A awmzia chu keimahnia an secure tihna a ni mai a, keimahnia an secure tawh kha chuan keimahnia an innghat tawp ve leh tlat thin ta, kha kha chu mipa nature a ni hrim hrim ta. Pasal nupui leh nu nih form tih ang te pawh kha tiraw? Fapa upa ber ang chi ang kha maw? Chu ui kan subject lo te thleng thlengin kan kal a mahse a pawimawh si a. Pawimawh lutuk phei hi maw? Kha kha kan eng lo hram. Chuan expectation sang deuh hi kan lo nei thin a, amaherawhchu nupa ah chuan a enkawltu a enkawltu hetah ih emotional support petu chu hmeichhia hi a ni zawk tur a ni tih kha khami tur khan kan rilru hi kan lo intih chak ve tlat a ngai maw? Aw chulai tak chu pawimawh hle mai. Khami tur khan keimahnin Ih, khatiang anga an lo awm a nih pawh khan depressed phah lo ila, chak phah zawk ila. Aw, keimahni khan inti chak kha a pawimawh. Tah chuan ania expectation hi kan nei sang lutuk thin a, hmeichhia hian maw. Chuvang chuan kan expectation ang a lo nih loh, kan beiseina ang a lo nih loh hian kan lo hei kan hnual thin a. Amaherawhchu chu khawvel kal dan hi a ni lo ve tlat ta kha kher kha chu hmeichhia te chu Kha Evi pawn a thlem thluk awl em kha maw? Khatiang ang deuh kha nia, hmeichhia te hi fa kan lo neih tawh phei chuan na tuarh hnuah phei chuan kan kan strong zawk daih, kan kan chhel zawk tih hi kan hriat a ngai. Chhungkuah pawh kan nih hi maw? Lu tawk tawh ang kan sawi nek tawh. Ni rawh se. Awle, kan hlawkpui ngei ka beisei a, thlirtute nakinah subject dang te pawh Pathian zarah kan dam ang a, i Doctor Mazami hian min la hrilh turah a ngai teh ang, kan kham lo em mai, i thlirtute in zavaiin inchungah lawmthu kan sawi e.